tunchum video a chuan kumsang ni som pani kumati chua short mystery film monom tak Vina Waits for You ti hi thlera ngai thla khona hun ilo nei le ang umyang nupakhat upato tak ake po a ding hlei thei to lo chu in chung dunga wakwalin shui ti maila puan sui zom sei tak chu dokana chon betin theile theilovin tukver chu honga wai chwa ngei tum ni om takin shui chu tukbera chuan a the thlatani alandan maya chuan henutar chakto lo tak hian a chen apartment hi aning to le a engti kong hoi zong po in ni se chwa ngei atum ni in alang bokani theile theilowa in ham chuakin awai thla a in po thlak zel atum lai chuan akut chu pial palin atlata dai mai wane thlak takin ake chu shuya alo ta na wangin athilo hlawa lei silo chia chia alu lei vit zonga ain khai vu lai chuan thok le khata shui chu in chung lama in pot le thutin apartment chunga bok chuan nu lu ani le ta a tukver po chu ain khar le ngal mak bokani thatlem teliam ta khan mei che pakhat la upalo tak mai anati mingpu chu he apartment ve ka hian lutin lo atana en kwal vela building manager Mueller le he in lo amek tu nupa velam to ma se atira Peter lo lang ni chuang hau bok si lo te chuan lo en kwal puin ana po in chung chu a en kwal ve boka a om na mun alai li ngai to a alwa man tlom takti awang chuan cha atiril lu hle bokani lo lu tura agreement and sign ma chuan ana chuan chu in lo amek tu Peter chu zona zotin alwa man tlomin alai li si a tinge in son chhoi du a atia ani la chuan khovel fang chuak tura zin ka du a tina chang ani angkum rwal to khovel fang chuak tura anjin che mai tur chu ana po in makati ve deu ma se ngai that lo na em po neilem chuang lo chuan he khopuya hian ko omna alarei lawa ka bel pa nen in beng bil turin kanron luta ma se thil akal tluan tak lo wangin ti hian keima che kanita ni hi tia a chanchin a soilai chuan Peter te chuan ani chuan in chu ilwa don tang he talo ti in alo man ho viang mai bukani ana in olwa done tia chan nu chuan Mueller chuan contract chu sign tir ngalin apen man la chu alakal thelo zui ma se Peter te bok chuan adang aron phorle ngal chat he Peter te hian in hi akuta hlan thuai to achak viau ni in alang tlat mai engki man ti fel hu chuan Peter te chuan abung ro te chu la sok sokin man mole hlim emin chu mun chu achwa san zui ta ni Mueller po in cha bi te chu hlanin du le mamo in ei phot chuan min lo kol zel donia ti in achwa san zui ve ta ni ana po a in thar chu ti fai ngalin asai jing kwal vela abung ro te chu la lutin rong te chu hnoi tha a amamo lem lo tur bung ro te chu pai chuakin shelf chunga puan them po chu apai tel ve nge ma sele maktak main a nom nok pai zo in chunga ale le chuan in chung chu ama ang che khan alo hlui bal le rup to arong noi thar te chu alo bal po theng thunga furniture te la chu shuk ngai lo ang mai hian an pole vek to a thei thar lam tak te po chu an choi ta roi mai apuan than pai tel ngei po chu a om na ngai chia alo om fel le than to ana chuan makati viau na a ma se chu ti takin angai serious chan lo thei choi te chu thei thar lam a thak let le in chung te chu ati fel fai le a ma se maktak main nom nok apai zo nuwa ale le chuan engkim chu apa ngai ang veka lo om le zelin alo nok ching pole thung mai zelani aha to ema wangin amit khor te chu thuk dokin adum kwal rui to a achau ema wangin chuthleng se ya chuan muhil zuin zanlaya chuan radio chu ronin on thutin off tura atho rwal chuan dar thalanga ain muwa amela chuan danglam na men lo amutani atuk zinga chuan building manager Mueller chu mungalin apartment shang alwa tirawang chuan chwa chalin
a security deposit pek to chu pekir le turin ati boka ma se Mueller chuan chu thil thei ani lo ti pa in agreement contract an sign na lekha chu aron phor chuak ta lekha chuan te takte en len na man ngai hial khopa te chuan in lua tu thar turin in hi alwa lu le ma chu he in hi chua san thei ani to lawang ti chu alo in ziak kal mai bokani ana chuan thinrim takin police ne na ka report don che atia ma se Mueller chuan lau mel po pu chuang lo contract a ain zia danang khan I chen apartment chuak hian omai maila chu itana chaber ati ol sam then ma se ana chuan chu in chunga chen chhun zom chu atum to lo hle complaint zialu nan a medical record adu awangin clinica kalin avun chuar le asam rong ron in thlak danglam ta vek te chu a entira ma se doctor la chuan komsom ni panga te chuan chung te chu thil pa ngai lom ti in alo ngai ho sakle ana chuan thinrim takin kadu ani chuan min te sak ngei turani chu kadik na chanbo ani bok ti pa in a ID chu an phora ma se ID chunga thil in ziak zong te chu alo bo vek mai ni apartment a chuan a chen du to lo wangin hotelaria atuma heta po hian ID show tour anei lo wang bokin a choi tam pha viau mai amu hi lai chu zan laia ron har hlolin ama le ama po chu a chak lo hle ti ain che thei muang changa thawin dar thalanga avain en nak chuan Peter kumsom riat ombel mel hi alo pu fel der to ani chuta akhu ron chuak thutin an khua a ha te chu akhu thla chot mai bok Mueller bok chu wa mule in ani la chuan ngai hau mel takin dan le shai te kha zom la a chani mai turnia in hi chwa san su ti ain zia kha apartment I chwa san tam paule itar chakani mai apartment khian ma ani chia omadu lova alwa tu te chuan an chen chil reng angai alotia ana po in ti wak ngai na cheto chuang heklo beidong takin a chwa san vele tamai ma se Mueller chuan annual bom chu a omlo ti sha in man mo takin ana apartment lam chu panin atlan ngal kongka chu chunglama lo in kal tlatin in chunglama ana chuan whiskey chu muntin mun tanga le kwalin hal alo tumani ma se maktak main chu mun chu akang thei reng lo mai voi tam atum nu po chuan al thei reng lo maya ala nekin in chu ana chunga hian thinrimin ti hlum zok atum ta tholei theilo boruak mamo taka chuata ale reng lai chuan Mueller chuan engtin tinimoni kongka chu ron hong thein aka a puan them in no tut te chu phor chwa sakin annun na achan him saktani tin makve de ubok chu he puan them ana ka chunga ron in no ringo ta hi shelf chunga mi bok ana in payatumatum no thau kha ani anchol hadam de nu chuan Mueller chuan ana chu in tur pe in apartment chung chang chu soi chho chanin he apartment hi kumtam tak chung lo om to in lwa tu an om nge bok china thil danglam a thlen ngai an shelo ma se chum khat chu school kal lai mei cherwalin an lua ni tampo aral ma in an ni ho chu pitara an ron chang ta vek mai ni chu thil thleng mak tak chu media lampo in an ron sha a khovel pum adap chuak hialani ti chuan he mun ti chha tuma malamek minister pakhat phei chu thia chhar ani ta hiala chu wangin sarkar lampo in an ngai tha zuya chi chiat po an tum to lem lawa thuruk ang dewin an wong ta zo kani tin police te po in he in sang be boma hian ma an la du ngai lo ke po he mun en kol tura ruat hi kani a ka na hi ka ngai na shan lo ma se ka tho nge angai boxia chuan in hi chwa san thuai iduani chuan in lo tu tur midang zong huwat la chu chau chu he boina lakata izalen the dan kung om chun chu ani ti in a chwa san zui ta ni ana mang ang chu a thei ang to ka in channel ve in chu khopuya alu pui abial pahlui ni ta denia la pui na ngen tura vakalin avamua ma se ani la chuan alo she to e lo zui kabial no hlui pi ini mo atia chuti lai tak chuan abial nu thar chu kara ron thleng ve che in alandana chuan
abial pahlui li abial nu te hian an pahnia an chen dun na tur inan zong mek ni in alangbok ana chuan a apartment lo mek an lo ngei the nan ruwa man na siam ngei tha in a shebukani zanlaya tui taka anna amuthil siai seila chuan thok le khata radio chu ron in on le thutin bungrua te chu an chenok noka chuta ana ei turin chotui nai tak chu amut na bula chuan aron in chhop ringot ma se ana chuan ei talovin apai fai veka apartment in athingpui in tur alo lum fel sak diam te po chu in sak du lovin apai le engtin nge om te reng tia apai bang tlem te in chin chuan atui ti zong tak lo ni in ahmaloka apai bolho bombula biscuit la chu charin tui ti takin a in tani ana chu chaklo zwal deuh deuin a ei tur buaipui tur ringot po in a chak tok to lo hle a chian nei chun a chen na apartment chuan a buaipui deuh top to mai ni ama thachak na mang po a kal hlei thei to lovin tianga ho langai to a kumza vela upa ang mai anita nikhat chu aban rek chunga chuan engemaw chetlat omasha in an enchian nak chuan avun chu aron khok ta hlok hlok maya aban rek chunga chuan wire ang tak chu lo ombokin ana chuan atop na ni tur chu athleng thwai do na ni ti chethiamin Mueller chu a ko ngal sin dot lia chuan in ngai zong mi pale meichia chen dun na tur zong mek te chu ron teilu nolin anni hi tu dang ni lovin ana bial pahlui denial le abial nu thar te nge kha ani bok midang ang bokin anni pahni po hi alu amantlom le achung furniture zong zong te chuan a hip dun hle a chu apartment bula apartment a te chuan midang cheng ve an om lo wangin are nuam chadon hle in an shebokani ti chuan lua fudon in titak chuan contract chu sign rem ti dunin Mueller chuan agreement paper chu aron phor chuak le denialan a sign don lai chuan ana chuan he in alwa dona a phur zia le a hlim zia te alwa lu nuwa anun in thlak dang lamdan te chu ngai tu akirin a sign man ma chuan thingpui sa in akut chu avale sak mi amaya chwa sana ron le to ngai reng reng lo turin ati zui chiam bokani denial le abial nu te po in chu Peter che dan jet chu makti tak chungin asoi ang chuan an chwa san ve tamai ti chuan ana chuan apartment a chwa san theina hun rem chang tak chu abo pel tani adu ani phot chuan abial pahlui le abial nu te kha a aya tan tirin ani chuan hun nuam tak amang zui theireng mase deniala ahmangai na chu alare miau silo wangin a she om chu ala phal thei tlat lova amana tuar 5 vek zok mai chu poi atilawani arel ru thatna le tluang tlam tak mai chuan Mueller po a hne hle a akal ma chuan ana chuan pon lama changin kongka kha ron kalla kum engemaw za chung chu ron hong to mi alawang che ati zui bok ana be se dan chuan mi thar tu ma an ron kal lawani chuan chu apartment po chuan ngai a o chole mai aringani ti chuan adu ang nge in ana po ama cheina omle ta tu ma ama muturin anon kal to don heklo tukver bul thlen ringot po chu atan thil har satak ani to awangin am takin thli tho te chu a in chem tira aril ruha na le a hlau na te amang an na te zong zong chu thok le khata bo duakin apartment ne na chuan dimte in o ti in thuthenga chuan a chuzuya reilo te nuwa chuan apartment po in ati tur chu ron ti in ana aboral mu chuan atak sa peng te chu thuthenga chuan pilutin athuam no in bel che te chu an bang ta athin zona tang chuan lazai ang tak chu ron wak chhuakin an ma ni thu in thuthenga chuan an ron in chilut ve nok noka alu chu thutheng cheimoina puan wara ron changzuin a ang che che chu asir ton tona hian alo om ran to bok tin he apartment hian a victim te chu in chei thatnan alo mak zel ni in alang bokani mase mi cheng an omri to don miaw lo wangin ana duang takin apartment chenchil tu tharau te hi an chil chiak zui mai tura ngayang
Ole engpo ni se tun chumatan chuan khatichin kha nileri mai sila video to thlenga minlo thlir sakawangin kanlom le tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le evek ule